South Korea rama khopui pakhat aron langa shipui leng maktaka wangin mipui te chu an buai nuai mai shikai to phot chu an khu tuara thisen ten an luak hial thin in kai chon la chu ala ol sam em le ngal covid ai po in alet som zetin a hlawom zo kan ti reilo te chungin mi sing telin an thi pui ngal dera khopui danga a trider lo nan apu dar thei turangai sawa te po sipain an kap thlahial mai natna veite an chau thut thina wangin kholaya accident rap thak tak a thlen pha ngala lir thei in su le kang mei chuak nen sarkar tan po ti vak ngeina awm lo in phum sen ni hek lo le kholaya mithi ruang thal pheng phung te chu motor manga thiarin apai khom na hunan siama a hlomin an halral mai thin aladam chun te po thlan tuile mit tuinen shom ti takin an rum vong mai chung thil zong lo thlen tran dan chu hetiang hi ani shipping container chunga Hong Kong atangin illegal immigrant ho an phur khoma South Korea khopui pakhata bandanga arukin an thiar lu thin nikhat chu chutianga immigrants ho an phur khom le don lai chuan an zinga pakhat chu a khu deuh khur renga ama ero chu inspector chuan enga ma ngai lovin clearance a pezui ngal athil ti poitur zia reng a hre hau lo chuti lai chuan bandang khopuya meiche pakhat kim in hei chu alo accident peka construction site a leikhur chunga akar chu atang thatlat mai reilo te a chanchok tu pol an ron thlenga atan na la chu a chep boxi lu huk thei po ani chuang lo voi khata mi pakhat tan bak zuklu thak thei ani lo ani anjinga mi kanji ku chu involunteerin an thak thlanga la an chet na sadvai chuan kar chuan an mi chan chua tum ber chu atlak puidai don boxi film khurdawin an lut thazal zala a experience mangtang kain anin la chuak thei hlau mai ji ko chuan thingpui no dom pa ti puyan tum zoya kemi ero aloin du ve phian le ngal engma soi pui hlei theilawa wang chuan anin thathen ta ani anu dawa chuan beiselo dewin kiminaron pan le a ji ko chuan lom thuron hrilatumani ringin alo phur ve man viau ama ero chu a beiselo lam dai thil alo ni chhun lama atlak na khan a be kalo tlatel ve dai chulo ni in lak chua sak turin aron ngen le a ji ko ero chuan thil risky takani baka an company protocol ani lo thu soin a theilo tur thu in alo chang let ve thung chemical liam nu chuan olsam te in an chuk thalea asoi ang nge in bek po alo om thlap bok achunga chuan id hi alo oma an bi chenak chuan doctor alo ni reng te hra chuak ta chuti lai chuan bek chunga phone om chu aron la rizui ji ko chuan in thlahung deuh hian an pick up a kimi fanu miru lo ni rengin reilo te an ti zuaya a school ban velea a mu tur thu soin khol chu an ti top ta ani biang ke le biang u te u nau an ron lang vele a ro sur hnuaya arukin illegal immigrants ho omna container kha an vapan pheya an han hon nak chuan a chung om te chu an lo thiphung mai pakhat chi alo dam chuaka container chung chu arim che em le ngal makan ti em awang chuan video in thla an lak sak zuaya aladam chun chu an mani traka an phurta ani reife an tlan hnu chuan dor pakhata an chol zuaya biangke chu mamolam turin a chuk ngal vat bok chutia an chol khumon lai chu remchanga la in an mi phurpa chu alo rel ruzau peka biangke ron le chuan side glass atangin alo human chi boxi u mangai don ta chuti lai chuan au nau pa po aron khu ve khar bok an mi phurpa chu reivak lawan ma alo tlan thui man phian mai si van doi thak takin anin hlo tatlat mai
chumin hu chuan a unau pa chu clinic nai bera alu puya doctor chuan a history engma hre heklo hritlang damdoi pangai alo chove mia bok biang u chu a khu na satul tula boruaka te chuan a chil le khak sipera leng nuai mai chuti lai chuan ji ku chuan mirui kha an school ban vele in lak scoring tum takin alo wa muaka anu bag le phone kha awa peta ani alom viawarin te reng nen mirui po chu anu ang deuh tho khalo ni in alo ngeng vengal rewa engvak ma soipui thei alo ni bik lo ji kuwa ho tur chu kara an thulu ta abul vela bas le lir thaya chuang ho khu deuh chu a mu fu ta bandang khopuya mun sanga virus chu alo try der to hialo nia maba ka kodon hle chumi nu reivak lawa chuan mirui school bang po ina thlenga anu kimi chuan abe seilo dewa abek buwang mule chu alom kher mai afanu chu ko in akhida uvar renga achar sak tu pa ji ku akha wa phone in lom thu awa silve tange ani anu fa anin kommel lai chuan kimi chuan a thona hospital atangin phone call adong tatlat emergency a oma wangin cure levat turin anron lati zui phat ngai na aom si lo wang chuan anin siam soka afanu han chu san le dai chu a hre kher mai hospital awa thlen chuan a chunga omte chu an lo buai nuai to a engma la chu ala sheve silo emergency room a lut phein andam lo boy pui mek chu awa endika biang uakha lo nirangin thisen hlir hian alo khu chuak to a atak samun sanga bulsen tek truk mu tur aom thua bok kimi chuan avian flu nia a hriat thu an soya a tho puite ro chuan an pompui chialo chumi nu chuan doctor ho chuan biang u phone chuan han check saka container chunga ruang lo thal rem rum chu an mu chuak ta chulai mun ngei chu natnaron ir chuan huna ngain chui chian an tumta ani damlo unau pa biang kia kha va muin thil om dan an han zot chianga smuggling le human trafficking kai noya ni awangin phadera lo tum ve na sa reilo te a emergency alarm aron rita trat mai si chu vele thil diklawa omani ringin a unau pa omna mun lampan chuan atlan phei ngala staff hoina anrem tilo chung lut phei luin a unau pa chu aven dikta ani van doi thak takin alo chathafel der to mai a hre om tilutuk chuan a unau pa chu koin an tra khum homa film khurna chang reng a hrelo akuta te chuan biang uwa thisena kai luai le ngal ama chelbe tum doctor ho namsuna tumna lama thisen la chu atat kual trewa ato pa ero an man bet thei ta hlawa anin khabdai ta ani atu khualo war chuan mirui chu an kotlaya ate kual vela kartlan chak tak hian aron su thoi thuak mai papakhat hian aron choison man hlawa chu pa ming chu monsai ni in container atang tlan chuak ta kha alo ni abalina por phunga arila tram em bok mirui chuan khongain eitur alo pe a monsai chuan anom samlo thu hrilin nai chilwak lo turin a hril zau bok mirui ero chuan nui ver chungin apan hnai so thunga chuti lai chuan monsai chu a khu tawak mai mirui chuan thil diklawa om ti hria in tranpui tu tur kausak antuma ahmania ami mu ji ku kha aron lang hlol ji ku hna chuan monsai chanchin chu an hril zunga ama ero chu an let le meu chuan a local bo man der to chuti lai chuan khopui chunga cheng mitam takin hri chu anin kaidara hospital po alun sotle kimile a thopui ta chuan hrilodar tran na nia an hriat container kha vazong chuakin a chunga ruang om te chu an va hal ral ngal veka ama ero chu mihring ruang eitu sazu tam tak an put bo mana wangin an tumangot chuan anin vengseng don talo ani
ram chung mun song songa doctor thiambik te chu emergency a ko khomin an ram din hun mek clear ho na le virus na tho ti top dan tur an rel sui ngal lui luya chu virus chu H5N1 in thak danglamani an ring ber nan nakai to chu darkar somthum paruk chungin an thizui tlang puibok thunei tu te hna chuan bandang khopui chu quarantine top turin an ngen mi amai state danga adar vai chuan rampumin an mang pha vek lawang ti po soi hlei thei ani to lowatin ni chuti lai chuan ji ko le mi rui te po supermarket omnalama an lo in hruai chuaka anin nail sot le ji ko hian nu thloi bem dan formula a sheve tlat thilan eizo chuan ho turin anin siama chu vele mol chunga chuan boina aron chuak ta thut mai an bulvela om te chu thi in an luak ta chiama chol lovin an khu deuh bor bok a then phei chu ni khoshelovin an tlutopa chan man lovin an chathlazui ngal zut mai nu pakhat phei chu escalator atangin atla trepa ji ko chuan awa chan le ri chutia midanga buai puilai chuan anau pang hruai mi rui kha ala hlo zui buaina atangin buaile zualna anin hnuk lu don ta ani meeting room lama chuan doctor le politician ho anlo in nial ve thunga politician ho chuan in quarantine kher chu trulan tilem lo chuti lai vek chuan kholai mun song accident a thleng chua kang maya chuak bok nen chiat na tam so thle shupui leng mek po chu awang lai thleng chawin damdoi in te chu an lua khat veka in biak po na khol te po a ngong chhota atopa chuan ti ngaina a om tangang lova khopui chung quarantine top mai chu an ril ruk tange ani atira in khar khip du lo politician ho bokha alau hlawa tang le in South Korea khopui sol lama an thlok chuak supa doctor walte po in research situra mun him lampan an ril ruk ta anjinga mi doctor kimi chuan afanu ngai vena akal loka ngai thu soin relo te hnuwa aron kirle tur thu an hrila atho puite nen chuan anin then tari ani kimi chuan afanu chu biak po an tuma ma se ji ko zo khan phone alo pick up dai mai mi ruinen supermarket a anin hlo dan le an boi tak nuai dan chu an hrila rang takin avatlan phei ve ngal afanula an muzo to boxi lo atopa phei chuan boina chuan avor top a thlenga dor chunga om ho chuan an thil hmu piang chu anin chu lui mai insual boi tok te po hmu tur anom nual bok chutiang ani awang chuan sipayan ron tirlut ta topa thuoi lo ho phei chu an hlap pop mai ani kimite pani chuan mi rui chu an zong chhun chom zela atopa chuan an zong hmuta ki ju chuan pomin man mo takin an tlan chho pui ngala an van ne siamin doran kharman lo chia kimi chuan an thil ton rap thak zia chu soin a thian pa chu mun him lampana an kianga kal ve mai turin an soma ji ko ero chuan alo du holo tran pui ngai tam takanom thu soin a mun nga ka trana du jok thu a hrilta ani akar cha bi chu pe in anin mang tha zuya tuna chuan kimi point a thei hil to bi khau lowang le an kalbo hnu chuan a tho puite nen supermarket kong khar chu an ti chhia a chunga tang mek te po an ron chuak vele theita kimile afanu chu airport a tlang phein security check an nei ngala van nei thak dewin te san pal tlang hlo chumi hnu chuan helicopter chuang turin boarding an han tile dona chuti lai chuan afanu mi rui chu aron khu ta khar mai le anu chuan thei topin soipui te ma se miramani miawa wangin in soipui hlei thei po alo ni lo annu fa ticket an cancel sakta ka chuan beidong dowin anin zui ho ta naka chumi zan chuan Korean le US pai rolten strict takin lockdown an kalpui ngal rupa khopui chunga chengte chu quarantine center a khalkhomin thei topin an boipui ngal churbok chumi zana emergency meeting a chuan atam theiang ber test kalpuya hriveile veilo ho thlir hran an rota doctor pakhatero chuan hrikai lo ho zinga adar thutna chansati san le zual tur thu soin aron oppose ve thung politician bokhan ngoi mak turin aron tilea anin chautok khop mai atopa ero symptom nei lo ho zong chua zalena symptom nei ho zong khung hran an real thuta ani
kimitanu fa chu kirle in medical camp a an valut ve roya treatment lak te chu soilo camp chunga chuan an lo khat mur mai chet po che chon lei thelo khopin an lo in no chepa a then la thisen hlirin an lo luak chuak ve bok dam thatan po shikai na chan sa san ema wang chuan an buai phili chung mai ani chumi hnu chuan kimi chuan afanu sam chu an tron that saka chuti lai chuan a ngonga dursen pep pep om chu a hmufu ta hlau thong tak chungin quarantine camp an pom luta angaya thathei to thlot lo atuka chuan sarkar thupe kangin sipai tam tak in chunga an duty tira virus pudar theya an rina wangin sawathok lai po an kap thlangau ngau mai chutia an buai nuai lai chuan monsa ya po an lo man ve tange nge a uluk takin ataksa chu an han en dik ngal vata makdeu hian ataksa chu an virus do thei turin immunity alo siam chuak ve tlat mai Dr. Kimikha rang taka kowin nadna do theitur antibody siam chua antum ngala darkar enge moza tan beinu chuan monsa ya taksa atangin antibody chu an la chuak theita damlo taksa a antibody chu chiulu ngal mayan rot zeta an ho tu te ero chuan an lo rem ti haulo hei chu kan na ani e an lo tiril ruve deuh po ani mai thei chumi ni vek chuan kimi chuan afanu chulak chua aru ka en kol atuma van doi thak takin duty an ron kal tasi a serial number 2066 manga ron zongin positive ho da na muna son lu an tumta ani chutia a mu phak lawa a fanu an la sang tur chu kimi chuan angai ngam thlot lo chu vele tlangwal tlongai jikua aron langa staff ho hna chuan serial number 2066 angin a in soi mia engma chu chian si se na hun om to hek lo le guard ho chuan positive ho om na lama an hruai phei ngala kimi point afanu chu arel ro pui thei phata ani chumi hnu chuan duty ho zingami a thian pakhat chuan ron mufu in thil om zia anin hrilfia ol samte in anin la chuak thei hlau mai kimi chuan man mo takin afanu chu kem pakhata alu puya chulai mun chu monsaya anda na mun kha ani nge an ho tu te chuan antibody manga injection chu larem ti chi alo ma se kimi chuan kanin chan don tho tiril rupuin afanu chu an chiu popa tuna chuan ataksa po adol dangin bulsen deuh trek truk te po anga sot le chutia afanu a buai pui mek lai chuan sipayan ron kal thuta engma soi set lovin kimi chu ka mudna in an ron kap ta pop mai reilo te a atu zoi ngal noka engma a hre chhun zom le to lo anu rei vak lawa chuan jikua chuan ga thawina mei cheno pangan nor son lai hi awa mufu a mirui ani ngei ringin awa ngal zat bok chuata chuan mirui herben ngei mai kha ala charzui rei vak lawa chuan hol zau puya hian avalut pheya chulai hmuna chuan mithirwang hi an lo thal pheng phung mai chuta thokho chuan arem danin plastic bag a an lo khunga a then phei chu an lo la chat thalo ti alang reng le ngal jikua chu man mo le zual hle atopa chuan fil zau puya hian awa chuak pheya chuta athil mu phei chu rap thak ti hian a soifia zo to lo crane lian pui hian mithirwang te chu thiar khomin bolhlo da khom ang mai hian an lo chek vum thura chu an halral le don ani jikua man mo to lutuk chu mithirwang chunga chuan a bok vak phei pop popa a thei angarangin amitalen kwal ngal char mai chutia anin zon buai mek lai chuan ruang da khom chu an ron hal tranta mirui mel om reng mu thei bok silo beidong taka a om lai chuan phone rin ni om tak a heta hlawa an ngai thla chianga mirui phone ringtone ngei kha lo ni ari hriat na lampan chuan an vak phei ruaka atopa chuan mirui chu plastic bag a in tuam phui tla thian awa mu chuak ta rang takin atuam na chu an phela alo la thi der silo jikua po a thoveng huai mai chuti lai chuan quarantine camp chunga po boruak alo so sang zela officer pakhatina shikai pakhata ka hlum ta ka phei chuan buaina apun lun le zual
mipui thin rim chu in hor khomin guard ho chu an beirona an buai ta lui mai ani Jikuan mirui avachan chu lion muta ka pheichuan anung chungin an lo in hal ralvel mai to ti te an thra chuak zuya chuta tang pheichuan mipui thin rim chu dan zo rual ani to lo engma mule mal aum theitak lova chuan medical team te po in an na hunata in son chu mayan rota an research ti na monsai chu ambulance mangin an hruai tel ve zel bok chuti lai chuan kimipo aron har chuak vele to a tho pui te chuan in sasenga an jinga kal ve mai turin an ron som ta ani ma se kimi chuan afanu tel lova kal bu mai chu alo latum ozong lo anin som lo cham chiang hle chuti lai vek chuan biang kia chuan atira an mi phur tlan bota monsaya kha alo wa mufua a unau pa thi chana puin phubalak nan avit ta sia mai thila khol kham zo don ta kimi chuan kem le a chevel te chu uluk takin an en kual vela afanu mel om reng a mu thei bok si lo aril ruwa ha in a beidong to takzet ani atopa phei chuan hre hle ma se an medical camp chu a chua san ve tange a sol khopuya po meeting man hu an lo nei le a United Nations le ramdang palai te chuan Korea president chu bia in shikai ho omna mun chu bom dar vek turin an lo norve char bok ani lo chuan reilo te a border an ron cross mayan hlau ani an president ero chuan sipai te chu khawle zuala duty turin thuan pe a antibody an siam cho vat thei be seina ala nei ve fanawangin bomtir em chu alarem tibik lo palai dang te chu lung oi lo hle ma se president thu chu nial lovin an ngak taria ama ero chu van doina dang an nei bel chale ta antibody siam chu an tumna bermon sa ya kha biangkian avi awangin athita dai mai si antibody siam chu be seina po chu abo zui ve ngala tuna chuan du thlan tur dang an nei talo ani Vice President chuan sipai ho hne na chuan border cross tuma piang kap mi turin thu an pezuya shikai lem lo po border om hrim chu an kap ta pop mai jiko chuan mirui chu pomin border lamalo pan pui ve zela silai ri taka chuan abiruk pui le ri thul a in dai lo sot le chutia an buai nuai lai chuan mirui po nasatakin aron zia om le to a anu rei vak lowa phei chuan pangai takin atong chuak thei to ani kimi chuan afanu ala thilo ti a hriat taka chuan manmo takin aron pan ngal ruaka van doi thak takin sipai hoin an lo dang le si afanu chu virus kai dam kho chuak le ani thu soin antibody siam nana an be seina om chuna ni thu an soi lo lawa chu vele sipai pakhat chuan an beisa hruain an president nen a in biak tirta jiko ate pani an ron lang vele a papakhat chuan miruin antibody anei ti thu thangalo hriat ve awangin alo zui ru ve mi amai anin rin lo lai chu in mei chano pang chu aman thuta pindan pakhata hruain athisen lak chu sakatumta van nei thak dewin G1 aron zong hule man hlawa a thian ten ron pui bomin mirui chu an chan chuak ta ani amaron pui tu a best friend ro a in hliam na hle kimi chuan president chu ti puin a fanu om dan dik tak chu an hril zunga chu vele president chuan beiseina thar nei le in bordera silai chelek chu ti top le ri arotta United Nations palai Snyder ero chuan alo hnial ve thunga an thu po asai sa nuai to mai kimi chuan in biak na an nei zo chuan afanu mok turin border lam chu apan phei ruaka thil dang engma angai tua thei to lo chutia atlan pheilai chu sipai pakhat hian Snyder thu pekin aron kap ta pop mai silai mu chuan afuta avan ne siamin asahua tero akhoi poilo hlawa an kanon le main mirui chuan anu chu avadin hlia sipai ho hne na chuan silai met puak to lo ram turin atao hom mai chu chuan sipai le thunei tu teril ru chu a khoi zoka a hran pa a thupe ngai to lovin in ka chu an ti top tari ani chutia boruak an re tak duka chuan border cross tum civilian ho kha an ron thok chuak thalea
an kut in chel ton sakin malaman ron pan ta cheu mai sipai ho la chuan an kap tu to big silo Snyder beidong chuan jet fighter atir ta mi mai le chu vele an president chuan atilutuk ta dewa hria in asipai ho hna chuan jet fighter ka thlak phalna order an peve sia ato pairo Snyder chu in pha niamin a order sud le ta jok ani chumi nu chuan president chuan thu cha poimo taksoin in enkol na turdam doi an mu chuang ngei don baka mi puita tan ni phot chuan engma ti hria nei lo thu an soi zuya be seina nei to lo mi puita po tuna chuan ril ru ha dam takin anom vele theita mirui chu sola thonin vaccine siamnana research beitnan an mangzuya kimile ji ku ta chuan zui ve zel lovin a hmun nga ka an lo tangta ani chumi nu chuan TV news a vaccine mu chu ani thu an ron puang hlol mai bandang khupuya chengte chu vaccine pek masak ber turati an ningal bok video mu nom tak tak mu chun zom zeli du chuan min lo subscribe in notification bell on la like me pa in comment section lama ingai dante miron chilve thin don nia